damdoi odi athita thla asang ziak tu elizapa kholring valpuya kholring kum sangkhat zakwa somkwa panga kum aloin her chua meu chuan lal nun ringa po rol thar anti rual alo ni ve ta reng mai aizol veng pakhata an chung kwa in zing ni chuak tuk tin chiarin tlai ni tlatur chu na tho ha nep in an vuiliam le ni tin thin kha ania atil por o ve dut to awang chuan mi zinga han tong vel te hi azak deuh thin chu wang chuan atong tlem pha hle thina Christmas ma chuan thomno lein bazar puya an kala thomno dor kota hian cheng zasari somriat achar lau maile hetiang kumanga hi chuan a poisa char hi atamma mani heta a poisa char hi nakin zela anun te chetu ani don ti shelo chuan lom takin aipte ya chuan ak taran meile inan ho a thian pain a thomno thar lei aron en chuan a poisa char thu chu a hrila a thian pa chuan damdoi leinan mangang miang anuam thei lutuk anti atiawang chuan damdoi han e ve chak na ril ru chu an pudun tatlata atuk Sunday ni chuan bazar puya proxy von chu strip khat an leya mum thum ve ve a in semin an e dun ta a anti chawa a ei mai chu du tok ta lo chuan a injection a an lut tange nge kha ania hei tak hi ni anun bul ti chetu chuni ataksa zonga proxy von nu ma aron langtan tia chuan ngei tumin a phili buaile ta kha ania a ngei lei thei silo voi khat chu a chungten homa da an tum chu proxy von chu ken lu tur hisapin stripli alaya strip khata hian mum rukzel a oma mum somni pali aneita tia chuan mum thum ados ni thin kha ani lo rui deuh to zu tlem lo in deuh sak bok nen mum nga chuan a in chiu ta kha nia adam doi ti chu zo loin odi in athita kha ania nun ringa odia thita thla hi ani tun tum chu kan soi tum ber chuni a thian te ne mu chuan omse an chan man tur hi ania ama chau ani boxia chantu an om tak lawa chuan anun na chuan tin lawin zinglam dariat le minute somli paruk vel chuan thi in an va muta kha ania an va mu tir hian nun ringa chu lola thing thi in syringe alola bengze nge arong chu ina an zon luta a hetiang hun lai vel hi chuan zingkara thi an ni in ruang hi lumen tura anti thin lai vel kha aniange nun ringa ruang chu zanlam lumen tur chuan wai me in an buat saita a zanlai dar som pani apel nu chuan lawrkhawm hla chu an sadu tok ta a thalai lam hla an satran ta a hemizana nun ringa thla an mu dan hi lom tun thlenga an veng mi puin an la soi thin chuni nun ringa hi an u nawa hian amilai ni in naw pakhat le u pakhat anai ani khuang pu hnunga thu nula la chang soi chuan tukvera tanga thliron tle lu heu na lam chu en phei zuwa in tukvera zona thei hai kung in soi vak amu chuan a au chuak thota chutia au chuak thot chu azak le deuh ni turani chuat lam hoin a kun ta renga a nu daya a soi le dan chuan tukver lam ka hoi khan nun ringa nge mai khan a hadum lang vek hian min lo nuya a kutin min lo hui zau boka ka muthut kha ka phuna salut tuk kha ka au chuak thot ani kha ti in na soi chuan mithi in tlaiwar hawin thingpui anin lain mithi in hnuai atang chuan thla ai ri chu an hreta maile an ti nak lai chu a re ngal thiapa meiche ho tlema thufal deuh ho chuan a lai lam chu an ron chu ngal naka waime secretary tlangwal senior ve deuh to mai chuan a si det chu vatin tukvera tang chuan a zukda ka chu ta le nun ringa nge mai chu anin hnuai atang chuan a ron chuak lol a mu chuan a phuna salutuk chu a si det ken chu thlau nge kha ania
abula tlangwal lo thu chuan si de chu char vatin tukvera chuan an chhun thlave ngota nun ringa huan mong lam apan thlak pa ai lo chu ari a zoi tiala anu dewa chuan chu ai ri chu are ve ta kha ania thingpui an inzo zunzunga chhuwa khau chu lau thlaphang deuh hian in chhunga chuan an ron in bo lu tupa wai me roi tu te chuan badong song vatin ti hian an thil mu dan chu an soita a kan zung zo kan ron kal phei kha mi pakhat hian chak deuhin min ron kal pel fuwa a chuan then om in nuai thimlaia son alut thladaya tunge monile avakal chak em kan ti phei naka chulai akal thlak na zon kan thlen chuan nun ringa nge mai kha thinrim mel deuin in nuai thimlai tangkhan ron chuak thutin kan ma a tak hian aron ding chata a mela khan damlai mel re mu tur hi om lo adang war pepa a maila kha thisen za mang hian a khat veka amit mut kha andum vek kan hlau lu tuk kan ron tlan lu ta top mai ani kha anti nu chuan nun ringa thla an mu thu chu andar chiam mai kha ni a hemizana tlevar tum lo ho po an hlawa wang chuan mu chuak chung chuan an meng ve ta reng maya atuk arwang thlak zan khohar in riak tur an local khom naka zing lamdar khat apel shet ti chuan khohar in riak zing ami rezai sin lai chu ama chawin asin lo chu pui tu an om ti hriat takin leithleng an po nu chuan apot let le mai thina har chiang se chuan arak chuak that nge yang le voithum na vela chuan arizai polet chu thachak dewa lo pot let tu anom tatlat mai le amit noi nok pa chuan thophang dewin amutna chuan a thu chuak lol mai amutna bulloka nun ringa lo thu reng chuan chu tlangwal mita tak chuan alo en kul mai ani chu tlangwal hlau lu tuk chu alulama chuan atol let roka au chuak turin chakna anei lo nge a au chuak thei der lo mai chuan le nun ringa chu alo thutna atang chuan ading chuak triala tlangwal lam chu apan phei ta cheu mai le tlangwal hlau lu tuk chu khur lok pa hian amutna chuan atlu noka engma a hrezui ta lo ani chulai thil thleng chu chauka lama sir ber dottua mu chuan arizaya in khu hlun chunga amit chau ati lana tang chuan alo en ve reng maya chu pa po chu arizai sin a in khu na lama athlanin abual hu zui to amai khosik wang ni mi alo hian alo khur sai laka khatlangwal ni khoshelawa atluk rual chuan nun ringa chu in hervutin rizai kar tanga lo en reng tu mit le nun ringa mit chu a in mutta chi mai le ava hlau kher em arizai te chu a khur na salu tuk chu a che lok thei hial ani chu chuan chu pa lam chu apan phei chata chu pa mutna zon a thlen chuan nun ringa chu ading ta chat mai le kun niamin arizai sin chu po hlim sakin nai set chota nun ringa chu zukun niamin a in siam chiat khum ta chiam mai ani chu chu pa rak thot ria chuan in riak tang chu an ron thau ta naka atok zing alo thlen chuan chu mi te pahni chuan an puan thua chu telin anin puchuak ta nge a zing tin in puchuak an om tak phewa chuan zan top lama phei chuan in riak mumal an nei ta lo der mai renga thlafe aliam nu chuan zan khat chu nun ringa te ompui nula tui taka amut lai chuan ambula hian taksavot rei rui move an om ti chu a hrathiam ngal maya nun ringa u mami ani ringin en manglo chuan umami ilo move reng ani mo ikete ikutte chu ava hikve khoi min lo tlo lumro ti pa chuan arizai sin lai chu an keu dewa arak thotin oi mu avasha om kher em nun ringa nge mai chu damlai mel reng apumol silo ma se cheson tur om lo amutna chuan khur lakin amuta reng maya
nun ringa chuan chu nula lam chu ron hoi phei pa hian a in siam chiat khum ta a ka re te chu zau tak taka angin amita tangte chuan pangang ni om tak hi a ron chuak pur loma arim a che box sia anui khum war phei chu nula hlau tuk chu a thidang hial ani anti chu anom pui nula po chuan chu in chu kumkhwa atan a chua san ngal tawang wang khania anu daya an venga chuan tlevar pui ngai mi thi an oma sangi te thian ho po chu sangi pum nom lo in thiar an ngak meka a in thiar zo chuan mi thi in lam chu an pan ta tham thama zai pon zai tui khop mai ma se dar ni vela rik chuan sangi pum na chu aron chuak le tatlat maya ho mai atum chu an in hi a hnai thawa mi thi in atanga stepa chukthaka kongpuya thuilo te kalngai lek ani awang chuan sangi chuan kamungal mayang kan in a hlalo boka keima in ka ho mayang ti le din chu arwal ngala step athleng chu mi thi in zai po ala ring viau mai step topa tuma amu mai lo awang chuan azun chuak chu konga tanga step som panga vela pen thlak nu chuan step sir lama chuan thu in azung ta azun pa hian a hoi kwal sak saka tuma step a local a musi lawa azung zo an ding chuak chu step lai tak vela hian mi pa ron pen chho chet hi a mutamaya ading chota let le an tum chu pa chu a ma lok hi aron thleng chop chil ngal mai kha ania chu pa an mu chiang chu le thlanga liam ta a odi wanga thita nun ringa nge ani ti a hriat nu chuan a thawa aman nge a khur sai ta lak mai chuan le otreng thum deuh chak chuan kong milo kian karon kal tlang phot ange ati pa chuan aron pen chho chia sangi zon a thlen chuan nun ringa chu ding deuh chatin sangi kuta chuan thachak deuh avon pa hian step thlang lam aron chho na lama chuan a hnuk thlata dor mai le chuan nun ringa chu ding deuh chot chuan step chung lama thom ron om zok lam chu atak sa chemi lo hian alu ringot chu avir tamai ani chu sangi hlau lutuk chu a au chuak thota nun ringa chuan nai set sota sangi chu en kulin anui khum wara a melte chu ti soi kwalin ein siam chiat khum ta chiam chu sangi hlau lutuk chu stepa chuan atlu noka ni khoshelo chuan atlu zui ngala hetia sangi tlu hi mithi in tlaivar jing lam daranga rik trepa hoten an mu ve chau ani sangi hi khovotin alo tuam rei deuh to nge ataksa chu lo vot vekin damdoin hial lu pui ngain a om kha ania sangi damdoin om hi rin ai de in a thahara azan mu hilte hi aron rak chuak le thot zelani lo nei ti hriat takhian aron thu chuak le hlol zela sangi dam lo om pui tu po hi pani thum vel an om nge angai ani boy pui angai phian maya thlakhat don damdoin a om nu chuan in lama in enkol tur chuan damdoi in atang chuan a chuak ta a sangi kha khamizan atluk atang khan ngai a o har khop mai a lo wang khange asamte atlakol vek hial ani chu kumsang ka zakwa somkwa paru Christmas alowin her chua meu chuan nun ringa thla an mu thom soya om ta lo chu veng chung po an thlamwang ta khop mai urlok zana thian za ho ar kang tur ar kan ma a lu hanti hai sek tum ho an veng thlan mol pe nga chuan an thu khom laya heti hun lai vel hian zandar ko a per shet to ani an zu nei sa an in zo an la kham si lo chuan an thian te pahnih chu khati hun lai vela two wheeler ve tak scooter select tru nge maya RV a zu an zulak bel chu ti pa hian an lo ngak thapa chuti mek lai chuan thlan mual mong lama tang chuan mi pakhat hi aron chho cheta anan mu chuan tong kama lo fiamin
an lo nui pui bok boka an bul hnai a ron thleng chu an nui top ta chat mai le mi pali an nia heta lo om hi ama a thli thomi lo kha chu pa ron chho rual chuan thli hi ron thowak vak kha ania an han mu chiang che chule an ruina zong zong te kha thok le khata are mak emoti mai tur che changam tu ma an omlo chupa an bul hnai ron thlen chuan tu dang nilowin nun ringa nge mai kha lo ni enge min lo nui vak vak na chan thin rim oka deuh hian aron ti treng char char mai le thian ho chu tong chuak turin an mi pa huai sen na zong zong te khan akal san ta emoti mai turin tong chuak ngam tu ma an omlo an lo thutna chuan che chang lo hian an khur tamaya nun ringa chu a mel zong zong kha mu a hre om ani top mai a maya khan a thi dona thi sen zam kal rui ang khan thi sen zam hian a khata amit la kha adum veka thi sen ni om tak hi aron luang chuak ngai ngiaya ring deuh hian anui wara anui ri mol kha ani rap omni tlangwal ho chu thok le khata thlan mola tanga in nai bera chuan lau thlabar chuan an tlan lu tarok rok kha ania he mi te hi ani mai thai nun ringa thla mon nung ber tu te chuni mutu chu an la om mai thai hetiang kum chho lai vel hian an veng mi puite tiral khel ber tu chu nun puya thlasang hi ani ti in an soi thin ani atopta Hlauhawm ziak tu soma fanai nula kumsom ni panga vela upa kania kan chungkwa kan harsat ema wangin ma taka school kal chunzom theilawin ka banga kapa hi zeng ania kanu hian a boy pui top 3 na kein kanaute ka en kol ve thunga kan unaw zinga ka uppa pera naw mi pa pahni ka nei ve a atulang angin an school kal lo ni chuan anin hlo ve 3 na kepo ka man deuh ni chuan aurora te kein chu hlo ve 3 ani mi bu te ka tha phlo 3 na kapa damdoi manangai ve renga thati ni om thei silo kapa po in shomati ve le 3 na mi khongai na po kan dong na sa hle thian hi ka kom me lawa chungkotan ka man le le 3 ani hetiang reng chuan ma kan son thei don lawa ka hriat awangin ka thom tok eizola mi om pui na tho chu ka tumta a kanu chu khongai viau ma ila atul si kanu te ka han rona alo rem ti viau mai amai ro chu kom lo hlana kanu boilu tuktur chu ka khongai ani kami tuite chu alo luang le nge thina kan khovi cp puina in na tho na turte kanan zong chop le ria vanai thlak deuin eizol chal tlanga ompui turdu anlo om hlau maya atuk eizol lampan ngal mai turin kanin befela kanu chuan min ngai ani ti chu ka hrarenga ma se min ui bet ngam lo ani bere atuk alo thlen chuan tong traina nen min thla ba ka sumo chuan na thleng chuan kanin vai liam ta a kan tlan pa chuan kami tui chu ka hrule azeu thina nun hi alo va shom tak em mi hosa le re thei kar hi alasia mi faten andu an nei thei line kein kamamo po kanei phamang silo aizol kan thlen chuan ka thona tura an nu ber chuan min lo muaka nulian le mel fel fai tak mai ania aza om em ba ka a mel a thale a anin kan pan pa chuan thil tam tak min hrila min zota kan chung ko chanchin te min zota soihar sa ka ti te chu a hrethiam ni ngei turani in kan thlen huna in sumi loin i soidon ania idu chuan inu angpon min en la o atidam diaya angai nat om ngoi ani kanu kangai zual le mai min han ngai tu ve veng takang mo hun local zela ka thona chung ko a po katlang nel ve to le a fanu angin min ena kaipon ka chung te angin ke ena an fel poka hau ka ngai huna min hawa min duat ema lopo ka chung te ka thon ve reng thin
man tur po ka nei ve ngai lo lek zok ma se ka lim ani ka chung ten poisa tam zok an mu thei pha a kum khata lo liam ve ta der mai van duaina dangin min tlak buak le tatlat mai ka thona pa ber chu vairam zinna accident in a boral lo maya kanu ka thona nu chu atuar ema at pha hiala anei zonna an tla cherok rok maile tho chun zum thei kani to lo nei lo ngota tho zong ani thei si lo mi tuinen ka thla liam le ta phota chumi nuwa chuan mi in sang kom kwala a thenan fel em lain a thin shron tak an om tanok mai ka thok kwal zela ka van duai ta tel emoni ti mai turin ma se ni khat chu aizol tlak lam veng pakhata thona tur thar ka mulo maya heta hian alom kadam chunga ka thei ngil to ngai lo tur thil rap thlak lutuk zan tam min mut tir thei lo tu thil chu ka ton ni hemi kum hi kum lai hol sang ni pathum kum ani a heta ka thona tura hian ka ti ber tu chu ama a ka thona ang lo takin pitar dam lo enkol tur kani a chu bak ti tur ka nei lo kapi hi kan sarnat na vei mek ani a ama hi ka tulpui top tur ber ani aha adam thlak baka lopo atam de uzok boka kamo phurnai ro asang le thung kapi room hi in nuaya pindan sanga a oma in chung chuat atanga chukthak thein kongka hon thaya siamani a pindan chuata kamu ve mai thina cho hi chu midang rualin kai ve mai thin kapi hi azia deuh chang chuan akhuma thuin thilhimom tak te ka hril thina theilo hian anui ve na sa thin le a kan chung ko har sat na min zo te hian hril hre viau ma ila ka soile nge thin min en kura poi ati ve mel le thina thillungai thlak lampang hi hril ka du vak ngai lo midang tenen phai chuan kanin betam lo boka kanin po vak lo zan tri bayom tak mai chu zan khat chu kapi hi damdoi ka pezo ta boka ti in kamut na chuata chuan mupa in ka chung te ka ngai tu newa ka tho to na te ngai tu aletin mani te chuan thil tam tak ka ngai tu a karen aron thim zok mai kapi chu aron tho shrok mai le ko hoi phei ngala kapi chuan kalam hoin min lo en kur mai ni chu kapi ilo harani mo itui halem ni ti pa in alam ka papana akhumbula chuan kadinga min le en kur mai tui ka han intira alu chu kachula amu hil vele maya keipo chuan kamut na lam kapana kamule ta a zanin chu ngati te renge ni kamu hil thei hau lo mai tui ka ina muthil chu katum ve ta a engtik lai nge ka muthil ka hrelo kamu manga kapi hian kalam hoi hian min lo chiat khum vak maya ka har hlol mai kapi chu ka han ena phok em mai hian min lo mel kur mai ani chu ka phu zoka karena thim ngal zuk boka aron om le ngala karai kapi ma ni po a chelei theilo thlatam tak khumpeta na to kha amut na khoma chuan alo ding tlon zu mai ani chu min chuk mel kur mai le ngal mi varap kher em ka opo chuak theilowa ka khur dera ka hlaulu tuk chu trapo ka trap theilo ka kutin ka mai ka hupa karen la chu a phezuk zuk mai boxi chu karen phezuk zukara chuan kapi chu room tro chungin meron pan ta chet mai le kamit ka hup wata thok le khata are ta diak mai rei tok fang ka in hupa karen po eng pa ngai ti ka hre thai ka kut chu ka da thla a ka han meng chu kapi chuan hnai set sota hian min lo bi kurum mai chu ni in amit chu asen room maya adang avar pupa arimla chu athang her mai le ngala akut vot emin kaban re ka amera thil engma ka hre chun zom talo ka harle meu chuan damdoin khuma kalo muwa ka khosik chu alo sang kher mai ka han tha chuak nuwa ka thona teina min hril le dan chuan ka pi kha kaban amerna kabul hnai te ya khan aruang alo om ve reng mai alo ni a
tuma hrilh pung lo turin min nge na ama erawh chu an veng hming te ka sawi lang lo bawk a kum tam a lo vei ve tawh bawk nen kan sawi lang ve ani e a thlan pawh hi tlawh theihin an veng thla mual mawng lama a awm ani khawilam mi nge bai ti ela sai lo ka thian pa ton ve thung ka thian pa hi a hming dik tak chu sawi lo mai la ma se a thil mule a ton na hmun erawh a dik takin karon sawi karon tilam thungang ka thian pa hi auto rickshaw khal thin ani a chhun lama a service man vak lo awangin zan lama a service ve thung thina a changin kan pahnihin luya kan kala ani nen hian kanin zuina sakop mai kholla deuh hleka an hman dawn te hian men ron sawma ka hman chuan ka kalpui ve mai thin ama hi ramhuai tlasang ti vel hi a hlau zawk tak ani awang hian kalpui tur nei lo chuan a kal lo phah thak thin voikhat chu tlai dar li le achan ve vel ani tawng thlasik khowo chho tan tir ani a min ron phona then zola min kalpui lok manem aron ti a keila in khom nge nge ka ngai zan ber kher alo ni awangin ka man lo thu ka lo hrila nangma in zukal mai ro then zol te chu a hnai e mai khoen lai ni lo thleng le man da yang ti in ka lo changa ma se a kal ka ring chi alo a chan po keilo chu som tur dang a hredon lo ti ka hria ke ber ka man lo chuan a kal ka ring lo hrim hrim ma se atuka min ron kol le a lo chuk vatte story zia tur in nei ania aron ti ta ka chuan ama in akalanga a hlo ang nge in enge motak ton anei ani hi kati a ka hre thiam ngala ka in siam sok soka anin lam chu ka pan ngal nal nala anin ka zuk thlen chuan thuthleng saya muchungin tv alo ena min mu rual rualin lo thute ni zan ka thil ton chu mak takani alo ti ngal bor bora nui var var chungin engthil nge nita kati a ani chuan nimin tlai khan keima in then zol chu ka zuk kala keima in ati omzia hi mi inan hmanga hopui tur anei lo wangin keima in ati na khothim ma a arun let le man ka du sia ka speed po asang khop mai ma se ka van duai ani aniange then zol ka pel fel or ti in ka rekso a chetlat mai man mo takin ka siama ka siam zo me chuan khwa athim ani to mai ti chuan man mo takin ka tlan le char chara motor zui tur la chu an wang box si lauril ru tak chungin karon tlan zela then zol mat lei karon thlen ma in motor bolero kongsira loading hi ka hmu a abul deuh loka chuan pa pakhat hian mei alo chhema khwa vot deuh buk to a meilum chu naite alo aya abula chuan kadinga kapu khuya nge in kaldon katia ani chuan lungvel kaltur kan nia ma se hei kan motora chhelau maya ka fapale kan driver apat lamin then zola an kal meka an lo thleng ve trep tawng atia karil ru tak chuan kalom khop mai kalo nga puyang che keipo serchi pa ho tur kania kanin zui don nia katia karekso ka sai that nu chuan abula thuin meilum chu kan ai dun ta a dar kar khat don ka nga pui nu chuan a fapa le driver chu an lo thleng ta a chu vele kabula pa chu motor lama pan vata a fapa ni ngei tur chu kabula alo kalin enge ka ti le khoya kal tur nge ka ni min zota ke chuan serchi pa ho tur ka nia ma ni chawa ho ai chuan ti in ipa kha kalo nga pui chewa dar kar khat don kan lo ngak to cheu ka ti a motor nei tu ni om tak chuan phok deuh hian min ena tu ka pa mo atia anga ina hriat lo mel khop mai ke chuan ipa nge ipu ka hrechi alo khunge ama kha in lo thlen vele motor lama aron kal kha kalo ti a chupa chuan tuma phur kan nei lo kan driver nen chau hian kan nia kan motor cheta sia ei tureng ma kan lo pai box silova then zola cho ei pa in apat le tur kan han zong duna kan mu vele kan lo let le ngal ani hi awamak ve ifiam thu ani lo mo ka tong chuak thei lok lo meilum kai pui pa kha tunge ni ta ang
ka ngai to thui pau le ka hlau tel tela chu pa hne na chuan fiam thu lo ve heta hian meilum hi alo aya khoya kal tur nge in ni ti in ka zota tlung vela kal tur an ni thu le motor a chiat thu te apat lama in kal mek thu te min hrila kangkalna lam tur a in an na wangin mani chawa ho ai chuan ti in kalo nga puyang che katia kan ti reng kha ani sia apamak ve katia angai na reng kan hrelo motor chhung le ambul vel kan han en kuala tuma kan mu box si lo keila chuan ka hlau tul tula an motor siam zo thleng ka nga ka an siam zo nu pon ka kalma sa anga milo zui ru o katia ka hlau ani ti an hria aniang chu ka chung kan ron lu thlengin min ron chom ta zela ka ngai to chianga ka hlau tel tel kha pa kha khoilam mi nge niang ti in ka thian pa chuan a thil ton chu min hril bor bora kei chuan amak hle mai inom dun reng sia inom dun rei viau mai boxia a hmel te chu i chin chi in a che zia vela chuan e hre thiam lovem ni ka ti a ka thian pa chuan chu tiangin kalo chik lo reng reng han rin hlel na chang po ka hrelo baka atong kam te kha apa ngai veka a hmel po papa ngai takani engpo ni se ma ni chuan khoi khwa ma zana ka chuak le to ngai lawang atia a hmel atang pon al hlau zia le zan chu atum to lo zia chu a hriat keipon ka thian pa thil ton chu mak ka ti khop mai mihring pa ngai ni ta se driver te lo thlen vele han bo ngot thu o omin ka hrelo karin dan chuan thla emo ramhuai emo ani ka ringa mihring pa ngai chu ani ka ring lo hrim hrim